ole lim limi pa hian thil har sang reng tak mai poi mo deuh si hi ron zota keyboard te musical instrument te lo khan lucky kha engting e hriat dan tur a ki tok kha ti kha pakhat na ron zota solfa en chung hian han soilok mai la e ama sa in hei hi han enila then an en mai la thaw me hei C D E F G A B ti khan ani thlata ti chuan hei hi Christian la bo lucky an da ta en ti nan hei hi omzia chu a hniam ber kha so hniam ania a sang ber kha so sang ani chuan solfa kha kan va enta ani chuan siki en ti na lo soitai la Christian la bo chuan number zani som ko pani chandam tu nung rong ka bol ti te kha chen chen kan thelo mai theya thu kha hei hi ni ta chandam tu nung rong ka bol kan zinga a oma ti ka nia mi ten eng po soi ma se nung ti ka hria ti ka la moi de onia a thunon to pa hian eng tin nge ka hrian min zot mo anung ka thin lunga ti kha om ta e asol fa chuan helai hi do so mi re do do so hi sang lai ber khania ti chuan he ta a be sa hian he ta hian so niam te lo om ta bokani a changa hian chu wangin a niam ber hi so niam ania a sang ber kha so sang alo nia e khatiang chi kha siki inanda ta ni he ta hi do i si ani khatiang kha lo nia ni china kan an en thuak ang chi khan ti chuan fa niam fa sang helai kar khani kha chuan di ki mi niam mi sang i ni re niam re sang f do niam do sang heng ang chi te en te la o thla rau thiang lim lo kala tiang chi kha ani ta g an en le lo kila o thla rau thiang lim lo kala ti kha ni ta hi an rin na in min mu thir la chu mi ram no ta chu mi ram na a thun an to pa hian hei do sang te hi om ta ni chu mi ram nuam tak chu ti te kha om ta chu mi ram nuam tak chu chu mi do sang alo nia he ta hena be sa hian do niam om boka a niam ber do niam a sang ber do sang khatiang chi kha chu ni china kan muang khan jiki khania masa khatiang la chi kha chu awang em mai ni hey Christian la bo chuan do is chi ani kha hei hi ke ni mi zo zai chuan kan zom vek theilo Christian la bu mi ang hian a ki hi an ti ringo tila a sang tlang pui ani chu wangin lim hlimi paron zo te chu harate u mai nia le la ma chuan keyboard on box si lo pitch pipe on box si lo wa khata fala ringot tur kha chuan lucky khathiam har de u mai ania ma se solfa tang ro chuan ti khan en dan kha chu a oma chu kan han soi kha ni ta khang kha chu exceptional ania la dang po a om kher lawang Christian ha bo po awang me mani khatiang kha chu do niam le do sang octave ni so niam le so sang an tiang chi kha chu ni awang em ta ni eng po ni se atlang puin han soi tai la zia en tur kha om to chuang lawa lim limi pa khan ulu tawin lo ngai thla se la lo ziak mai se la a du chona thao me tu na mi khang ang kha chu exceptional
ang dai bik ania he Christian la bua mi li tuna mi ang kha sang ber do sang ani chuan he atlang puin D flat emo ai D ania D flat emo D emo E flat emo he ka tiang vel khan alo tok ta ni en ti nan thil mak chui sen lo kan pa thian ti the nang ma ang reng in tu nge om ti the ka ka tiang ka i F te hi chu sang lu tu thil mak chui se Christian la bua ki ania au kan nang ma ang reng ti the chu ni me chau wa na tin don to lo ni sang don lu tu ni he me ri hian an zai ngai to na chu wang in khat yang chi do sang ani chuan sang ber do sang lo ni chuan D flat emo thil mak chui sen lo D emo thil mak chui sen lo E flat emo thil mak chui sen lo ka tiang vel kha tok tlang pui chu tok chia ti kha chu soi thei lawa ko ran zai dan te in khom tam le tam lo dan zil te kha ania kha do sang ber do sang ani chuan D flat emo D emo E flat emo vel kho vel lo na lo kal la ti te po kha ani ta ni ka pakhat na chuan pahni na chuan sang ber kha mi emo fa emo alo ni chuan en tir nan a soral tiang tlanga ti te ram ni tlang ai lo a chuan ti te Isua cross kan put chuan in ti te arasat na tin reng noi leng la kham phei deuh mi fa ti vel sang lai ber po e khathiang chi kha khathiang kha ni chuan G emo soral tiang tlanga Isua cross kan put chuan in arasat na tin reng tiang chi kha A flat emo A flat chu le min sang le dewanga a soral tiang tlanga Isua cross kan put chuan i A emo harsat na tin re a soral tiang tlanga ni ka tiang chi kha sang ber kha mi emo fa emo vel ani chuan G emo A flat emo A emo vel kha lo tok ta ha chuan a pathum na chuan sang ber kha la vel ani in ni so in tran ang chi la cham deuh mai en ti nan lalli suwa kan thian thaberin han ti te hunte an in herliam zela han ti ang chi kha a tiang ani chuan F te emo te an in herliam zela E flat emo hunte an in herliam zela lalli suwa kan thian thaberin emo E emo hunte an in herliam zela lalli suwa kan thian thaberin ka tiang chi kha ni alo tok le tha ni khatia ang deuh khan hlom thum ang vel khan atlang pui chuan a hriat thei ta ni ka hathen khat tan chuan a har deuh mai theya ma se ti than chuan solfa not va en khan a soprano an en zar khan nei hi sang beri do sang ani sang beri mi ani hi fa om zawa an ti te sang beri so ni hi la om zawa ani hi la hi sang ber ani hi ti om zawa han ti te mo kha ti anga thang khan a ki kha tu na kan an soyang khan tlang pui